Idai chuan acha bi phor chuakin billionaire motor nal tak mai chu pan ngala avathai rang tawak mai akar nei tu Serkan a chuan achhung lama tang chuan achevel chu makti tak hian alo clear renga idai la chuan a lipstick phor chuak le in kara chuan thumoi lo tak azia chhun zom zat chuta Serkan a chu tang atalo chuakin aron hauta idai chuan kalbosan mai tumlai chuan Serkan a chuan man betin police ne na report a avawa idai la chuan thinrim na anei ti hriat tak hian alo chhang bor chuta idai chuan motor chhunga handcuff chu mu in aban ngala Serkan a ban le aban chu athlun zom tapmak mai Serkan a chuan makati hlea ma se idai omdana tang chuan alaga phubala ka tum ti a hrethiam chhota idai hian ano pan lain anu le pa te alo chan ve to anu te enkol na hnuaya seilianin an pahnih chau chuan an khosa a anu te hian pangpar dor nein idai po aboi ve thin khirh mai vane thlak takin idai hian lekha thiam thei hlea athiam thei emawang hian university thabera alu thei pha university a po hian lekha thiam thei bik lani chhozelin italia zirzom thei tur khopina invor ma se he hamchod na hi Serkan awang hian achan zota Serkan hi Turkey in sakna company lian tak CEO ni in zirlai re theizwal te hna scholarship a petrina ma se a financial manager thilti swal zewa wangin zirlai chen khatin an scholarship an dong lo ti ashilawa heng zirlai van duai zinga hian idai chu telve ni edai hian lekha zirzom zel na tur sum anei miam lo wangin anuam ti em lekha zir chu achol san angai te hiala ati thei om chhun chu anu te pangpar dor enkol chu anita ni atumdana om theilawa wang chuan Serkan chu a hota ema akara mu khan avathai ran sakta ni chutia anin hial boilai chuan Serkan chu assistant chuan ron callin a client in hotela angak ring ti ron shila darkar chan de chungin hotela ron thlenangai ti aron shil phe chuan aril ruwa boy nge mai akuta handcuff la chu phel theilo chi ni in abial nu hluin kumkhwa in ahmanga yang ti alan tirna na a present dalani zui chutia chabi omlo chi ni ta ka chuan idai hotela kalpui mai lo chu tu thlan tur dang anei talo atlai to ma na klai chuan idai chuan lift ta chuan chu du lovin alo la tangkat zui Serkan chu thin ur hle ma se stepa chuan an kal kau kawangai darkar chan vest te pan lon nu chuan chhong som thum na chu ha tak chung chuan an thleng ve ta a client chuan rei ati to hlea ma se Serkan chuan an handcuff bun chu a client chuan a mu anga mirin tlak lo dewa anga yang ti a hlau le si edai chuan chutia Serkan an a client a hlau mai tur chungai ngam bik lovin ngai to na thate ka nei ta Serkan chu in kwatirin handcuff long lo turin a thup tira Serkan a client chu an va pandun ta a client po chuan nu pa in mangai takan ni don hi ti in ngai dana lo nei ve mai boka Serkan hi na a chil mi ni in a khawin a fear le a client ne na chunga aram le tur po chu an in rem theilo lekleka ma se idai chu a client chuan hmelṭha ti emawangin aram po chu Serkan ne na chon a hmelṭha sham anin bia fel to nu po chuan Serkan chu idai chunga chuan ala thin ur hlea anin thunzom na phel tu tur chu anson kwa shep nowa annak muzo lo zui Serkan chu athina urna sato nge mai thutna a anlo thut top lai chuan Serkan hnuai thok te chuan tala hong thiaman ron kalpuya ma se chupa chuan tala chi a hon thei thu aron soile si an pan hi anin hian le te nu chuan edai chanu lo thleng hlol meya ani chuan bakil mang hian ol sam te na ron phel tamai Serkan le edai te chu thohuain voi khatma in mu le to lawan du hial ame ro chu an tum angin thila thleng don tatlo eda chuan Serkan kara chuan a bag le a phone chu alo thei hil tat lak tumin Serkan office a chuan meeting anei lai chuan awa in lan zui Serkan chuan meeting anei lai ya alo in lan awang chuan alo mel rum ngang mai a bag le phone chu a pelel ve meya ma se a lipstick chu a thil ti finfia nan a kol sak lui tlata a scholarship an cancel chu ama thiam lo ni lovin finance manager thiam lo ani ti chu a shilfia ngal bok a finance manager ten an meeting na tu lawasum an se na te ti top vek turin a lo cha a finance manager la chuan scholarship chu haulam taka sum khoral na ngain a lo ti top mak Serkan chuan edai zu lekha azirzom lo ringot ai chuan ti in scholarship atan a malet fe atam a pek tur thu atiam ta hiala
mase edai chuan anun a chevek to ni angai tlatin tlai khon hu amin khongai le vel kha angai lo tipmakin a chuak tanal nal mai Serkan chuan edai ngai dan chu angai thelo khirh meya thinrim taka zuin ngai dam dila phut ti a shil zui mol mola edai la chuan a hna thok zong zong te shiata ala an khum shep zui an pu ber chu tia ne so taka mei che pakhatina an khum ta mai chu then khat an lo lom viau tlaya chuan Serkan a bial nu hlui selini chu lo langin atuka engagement party a local ve tur chuan ron soma anni pani hi kum tam tak lo inzui to ma se Serkan a hian nu puyetan a som du silova selini beidong chuan in then top rodin reilote a pasal huala nei ta ni pasala han nei don taksia chuan Serkan a chuan ator ve hle tura angaya ma se engte waka ma alongai lem si lo selini chu a thinarim datling zok idai belpa chu Italy tang chuan lo hove to awangin edai nena anom dun lai po chuan me chedang awamel le zeu zeu china ida in ashe thiam don tia homa kangaya hatita dai edai chungai chalo takina ompha edai chuan bag chu han chik chuan Serkan a khan first aid kit chu du sak takin aloda tiam hua miril ru che hlom top chu ani top lo ani ang edai chuan a chanu in a kom mu na zara part time in flight attendants na athok ve chana ma se athok ma sak per ni chuan ami huat ber chu thlo na chuan lo chuang ve reng Serkan a eitur chu ma chuan ngoi renga da in rang takin atlan chewata parda phena bi runghal ma se Serkan a chuan chu flight attendant om dan chu makati dewa wa zuin edai chui wa muta edai la pek chuan mun chep taka om theilo mi ani wang chuan atal boya atho ha wangin Serkan a chuan a pui ngal wat mai edai chu azia deu nu chuan Serkan a felna chuan a huat na te athai bo chan ta a Serkan a chu abial nu hlui engagement party kal tur ni in edai chu tui pui kama a let le lam thlenga lo ngak turin a kal san ta a Serkan a po chu akal na tur ina chuan a lut ngal bok selini pasal hual tur chu angei om thiam vel khopa Serkan a mi huat ber pa chu party na chuan alo som lui vel chu ni in Serkan a chuan angei hle chuta I du tuira tuka nupui mu zo po ka ring lo ti in ala tong khum zui Serkan a chapo chu lo chuakin edai chu va kova selini no pa ma chuan ko in ida chu anupui hwal angin a soi ve ta mya ma se edai chuan makti hle ma se Serkan a do choi ang chuan a om ve mya bok selini mera thik na chuan Serkan a chu atilom ve viau naki na chuan Serkan a chuan idai chu coding in inrem siam na nei puya soma selini te kha thani nuwa ani nei don sia chu wang chuan kanupui hwal angin thani chung chu lo tangla selin te nu pa hi in thentir ka du ani iti ani pho chuan ramdanga I le khazirna ka tum sak ve kang che ati a ma se idai chuan somna pom chu soilo Serkan a maya chuan a beng ta try nangma ringot in ngai to so bial panei lai ka ni vea ibial no hlui ne na in kara hian mo ka boy pe lo ati ta jek ama ero chu Serkan le idai te thalak chu internet ta chuan lo darin in hwal lai angin an lo thang to si thona chang an chuak che chu reporters te chuan lo borin thla an lo lak sak na samaya Serkan a chuan idai chu nilo taka than tir du ta big lavin a motora chuan a shwai ta daya atu ka tuipui kamalo ngak tura shilin an chanchin diklo taka thang chu soifel turin press conference nei atumani atu ka chuan idai belpa chuan thulom omlo tak idai chu shilta chu thu chu bial nu dang alo nei reng ti ani idai nena anin chen lai lo clear tur chuan alo la shwai zui idai chuan oi thelovin Serkan anina anin kar thu thanga wangin abial pa chu athin rim anga me chedang shwain thik tira tum mai maya anga hiala ma se abial pa chuan khatyang thu thang te ko oi lui ring emni Serkan atyang million te chuan a du lol lawang che alo ti dai si chimte vi ang main idai ri ru chu anna ani Serkan a chuan press conference alo nei meka idai ne na anin kar thu thang chu dot fikani thu soye tum lai mek chuan idai chu thil tum nei ti sha takhian alo kala Serkan a chu mi zong zong ma chuan ava fop tamai reporters te chuan an camera chu an select ngal vat hetia anin fop ta ringot hi mi zong zong in makanti hlea idai bial pa po chuan a oi theilo engma soite lo chuan idai chu Serkan a chuan kai shangin hotel a thil soi pui tur chuan a lu puya idai bial pa chu a bial nu tharnen an tok ta Serkan a chuan thil omza a shethiam ta war mai ma se khatia anin foringot awang khan Serkan a chuan asum don na lama ator phasi amin ti thatle nan idai chu anupui hwal anga a omangai ta ida chuan shelle ma se apoi khoi awang chuan Serkan anupui hwal anga a omangai si ma se a scholarship chu andu lo ti so in
na tho tura du zok ti ashila anin kar boruak tak tak chu tu ma hne na an soila wang ti in ming an sign nan thlap idai chuan ina thlen chuan anu te hne na Serkan nen anin hwal ti ashila anu te chu hlim ngei mai mu angai ni chu ti in zanra kil turin lo shwai horo atia atuklama achian te poshil vein anni po chuan mak an tingang mai ashiat na alrei tup silova achian te tan chon a oi omlo lulai ve bok e mani Contractor sign vector sia idai chuan thudi ka shil thiang to silo Serkan te chu mi fel dewania tia lo fak chiam lai chuan ama Serkan chu lo lang hlol achian te la chuan an la oi lo na sa idai ti ngai na shilo chu Serkan ka ra chuan chuang ve top Serkan chuan anu muturin an in lama ala shwai dai zui idai zam to na ka lain Serkan anu chuan alo lak musit zui afa pa chu idai tiang mei che pang par zor mai nei ti ra tum lo bur idai chu soi chia in mi changkang housing om tlak pu ani lo thu te chu a soi ve chiama idai ril ru chu anangei mai to mai ai chuan ti in an nin mun dik tak chu a shil ta veka Serkan anu po chu a tho hwai anu hian selini chu amonu ta na du bermiawa Serkan chuan anu pui hwal chu a hnuaia thok te hne na chuan hmel hriat tirin a personal assistant anga a tho tur thuwa shila mak an tingang mai an na chuan buaina nein Serkan an ram lei alo tum ruk ring chu ami huat ber khan alo lei khal dai hei wang hian a hotel chuan a tur ngei don si Serkan chuan a client chu a office a somin in soirem puya tuma ma se anin biak fe nu po chuan anin rem thei si lo ahmalama thil thleng ka Serkan chuan a hre chuak thuta edai wanga an client anin rem le theya be sei tharta ti chuan tum chop chuk chukin engagement party kan nei do na local ve de che ti na som atu ka po chuan Serkan chuan naringo ta boy puya wang chuan edai ning chuan pula azwang khavela Serkan chuan ron chan ngal selini ta nu pale an chandang te chu an ron la lang thut zui chuan lama in mangai em angten anom kwal le to vela anin kara mangai na chu soilo anin hwal na jungbon tur tak nya po chu edai chuan a lei chu pangai si Serkan chuan a credit card pe in edai chu dora avakala lunglu te ber chu awa thang topa lunglu te lutuk Serkan na mu chuan amwal pho thla ka ti hetia ringo chu ni theilo ti in a nakal sanin edai chu tlereu dor changkang bera chuan a lu puita a ma se edai chuan lunglu lian deu an lo chop chwa te chu atana za thlak ti in a tho ta dai ma se Serkan chuan pangpar anga siam lunglu chu thlan sakin edai chu abun tir ta a edai chuan hei khirh chu moi ti ve ngang mai Serkan edai lam tura akal lan chuan ami huat em kana nen chuan an la in huzui amani mai khan edai kar lui to tak chu kongla ya chuan a chetlat maya abul hnaya lo omrem chang kana chuan aron siam saka edai chu lom hle kana thanga atal ok don ti a in hre si lo kana chuan Serkan ati chiat nan edai chu man tangkai tumani kana le Serkan te hi anno panlai chuan in kom ngi takan ni thina ma se Serkan pain sumdon na lama kana pa akhum rualin kana te chungkwa chu an ta cheta hei wangyan anni shanu in kar po hi a chiat pha ta ni Serkan chuan a client te a chan mai lo nan a hnuaia thok te chu a ina govin project har an boy puya edai po chuan an party na tur chei pa in alo pui ve buka edai in siam lai chuan Serkan chu avalut hlol meya edai chu chhelawa ti vereng a kornhung te chu zip phui sakin adar ba te chu aba that saka amit meng chuan edai chu ati zam chi hle pon lama chuan mi hausa tak tak an lo om khom to a an ti po a shol hlom khop mai edai chuan shi om ati ru tlok ani ber chuta selini chuan engthlenge lekha izir ti in alo la zo chui midang ho chu university changtlung tak tak atanga graduate fe kan ni boxia edai chuan an rethe em wangin college po akal zom theilo kha ani sia a shi om ti lutuk chu akal sang ta top Serkan chuan umzuin a thlema an chungkwa in anin ro chun zel thi moi tak pe ka tum chuan edai chuan alo pom ngam lova amana to sia kapom theilawang ati chuan Serkan chuan music trick chete so sakin edai anu iver ta ka chuan our dear ta an boruak ka chapman viawe mo anti lai chuan kana kan a client ne na nin kar boruak chu alo ti sukuk le tatlat chu a shiat vele Serkan chuan kana chu awapan ta ngala edai chuan lo thlem tumin lampuya so ma se Serkan chuan mi zong mo edai kai na chu a pai thak sak mak anwa selinin alo dan chuan ading le tho boxi edai chu awatlom tak tlai lo ni chuan edai chuan a chian te hna Serkan chu relin mingil nei lo tak robot ang mai ani te ti vela
Serkan chuan a hnung lama tang chuan a lo ngai thlareng ma se thinrim hau lovin edai kut chu fuana lampuya ta na som ta daya an lam dun lai chuan mi te chuan en thupin an lom pui hlom sap sap leya selin ni ero chu a lom lo mel viau chutia an lam lai chu anin mangai mel viau meya hanin mangai tak tak thei se thamai tur an party top lama chuan mi zong zong mo turin anin fop le a mi muatan in fop mai ni ma se an chungrila chuan danglam na a midangan ho nu chuan Serkan chuan idai chu RCN turin a hruaya zan khwa deuh tho chuan an ngai na zong te in shil tonin an ti ti na sa hle idai chuan Serkan bul om chu nuama ti sot viawa Serkan po chuan nuam ti hle ma se a thinlung om dan dik tak atilang du hau lo thung atu ka po chuan Serkan chuan azingai te in naringot chu angai tuale a idai po chuan minit tlem te atlaya wang chuan a hau bor bor ama zara a omdan lo ang takin nileng mai chuan hlimmel reng apudu lova idai chuan shethiam lovin a chhana zot ta top Serkan chuan kat ngaya umwak su kanu pui khwal tak takin ilo kha alo ti shep idai tan chuan a huat thla ve viau Serkan chu naringot ngai tua mi ti taka ami huat ber kin anen chuan sungdon nalama anin elle chanta management ho sha da chuan project pakhat a chang don ti chu soilang luin reilo te nuwa kana beng chu a thleng ta kana chu bumin maktadwai tel a hlo tir ta dai chutia athuruk lo soi chuak zel tu a financial manager po chu aban ngal bok chumi nu chuan Serkan chu a hlim ve te dewa idai chu wak puya wa soma an ti ti na chuan mi in an nim nayang ti a hlau thin ti te soikain idai du thlan na za sak turina in tiam boka atuka chuan office an umlain selini chuan aron kol thuta zana anu palo len an tum ti aron shil chuan idai chu tal buain ni khoshelovin a tangal thut Serkan chuan idai dan chu lo hrethiamin alo kwa ngal chot bok alo harle chuan Serkan chuan alo thut chil reng idai hi arilruwa ha lut tuk chuan ni khoshelovin china doctor te po chuan a chanan she theilo alo har nu chuan selini te lo leng tur chu engtia ma chon tur nge ti an ngai tu angai ta nupa angalang tur chuan idai chuan abung ro then khat te chu Serkan ina aswan lu angaya achanu pui nei na inda fel the chumi nu chuan idai chuan Serkan chu chokme le turin bazara shwain tai chokme tur en puya chutiang mun beng chinga chuan Serkan chu akal ngai silawa shioma ti hle ma se idai ala bazar tui boxia grapes lo te chu ein Serkan chu ala bar zui in an hon hu chuan idai chuan athom no chu Serkan roma chuan ada dar vela chumi nuwa zai ngai thachungin eirong a bol ma se hrisil na ngai poimo tak Serkan ta chuan a eirong bol chu amom ma a ebron chu angong a batin atu ang chuan rong chu a bol ve ta topa chimtea chokme a chan lai te chu idai chuan lo enin thiam man ti khop maya aru ka lo bi thatu anu te po chuan Serkan an eirong a bol ta chu mak an lo ti viau mai hemi te pan hi in mangai me alo hinu pa in mangai takan ang riawa anu po chuan itai hian afa pa thlak danglam thei viawin a sheveta tlaya selini te nu pan lo thlen chuan zanria chu an kilta a tui an tingang mai selinin in eirong bol tu chu avathiam ve ati chuan idai chuan Serkan siam ve kani thu lo shila selini chuan Serkan eirong a bol ngai a shasi lova makati ngei mai Serkan nu po chuan idai chu ron fak hloin mi thatna lai a hai chuak thiamania haron tia selini chuan ha thik ngang mai a tho san ta dai baju makal tur ang dewa in soin Serkan mut pin dan chu ava check ta idai chuan athom no lo da lang thlap boxi kumja tan in ngai zon chung khan an kho sadun hau silova tuna idai nen an dun le loi boxi chu sha thiam harati ve thlotani chuta anin tiam kamna lekha an sign chu muta idai chuan ron chu saktu ma se selini chuan alo pothek man si midang ho mo a chuan bakeng langin Serkan ne na chuan omzia chu azot ta a an ngoi thap ma se selinin lekha han chiar cha chu idai ku thleina thunoi te alo zia ma sak cha chu lo ni in chol kar tluanin ka kyanga I omanga chocolate min lazy ang ti vel mai lo ni athule hlate la chu in mangai te in kara zia thin ang mai ani bok nen selini chu ti fuwa in ti to venin apasal hwal ferita chuan
mi padang laka aril ruwa pe zok ti man thiam thuain alom lo le a chuan pa kana chu kolin engki ma vashil nuwa Serkan ate intiam kamna le khathem chu thala in avathon bok kana chuan chu le khathem chu Serkan laka man tangkaya tumani Serkan chu idai le atnoya thok pani te nen hunnuam taka hian an zin chuaka chulai huna chuan investors tenen an in mudon ani PR manager Sedin le apasal hual fereta te chuan local ve bok van duai thak takin an in soirim theitlat lo an investors te chu nu pa upalam ni in chenan tummeka an in millo ema wang chuan an in hnung chon ta hiala Serkan le idai chuan ashan ve in an bia kangai ta ni an nu pa chuan Serkan le ida te tar hun tur ang mai hian mi za in millo ta kan neya a me chhia zok chu apasalin naringo tangai to wang chuan alolung oilo chin ni in apasal po chu anupui mi zedang dai te ka wang chuan a zo do ni in a in shebok anin soi chhia ton na chu Serkan le idai te ba ka shethiaman omlowang an thlem an han thlem nu chuan Dogan pakhadan kilpui thei ta shrama idai te pani awang chuan an nu pa chu anin mangai le pha ta hial mai India rama IPL ka inhoi sum thap na ring tlak Bengali lemchan thiam madhumita sarkar maswana ansiam most play hi iloshi to ngayem IPL chu heile Jili Games itwai virtualin most play hi han tuai tella iwane chuan chol kartin iPhone iPad le thildang idong theyang most play hian loman thazet omna IPL hangama ashwai thengang chenga chumikal tlang chuan Yamaha bike Realme mobile Apple watch TV le thildang dang idong theyang izom rualin cheng zanga idong halanga phone pay Google Pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit thei most player hian inziak lut photla promotion section a lut le in promo code spin 8 ti mangin I inzialu man handong photna che Facebook a most play chungchanga ingai dani thoringo tin cheng zani idong theya thiani ron somlu in cheng sang khatle zani thleng idong theibok Komenta link kan da mangkhuan inziak lot la most play application download in bonus cheng zanga handong phot mai te le Serkan ne na anin dor ti po chu hlotin phata hial mase idai chu project design tur chuan andu ti an soita idai tan chuan lom omvio ma se a phur ema design lam chu zirve ma se a chol san dai to boxi Serkan chuan om dan chu chethiamin a bek pektirin mun hlui to taka hian kalpui ta a man lai mi ten in an lo sakdan te chu thlirin an ti a chumi nuwa tuipui kama te chuan kalpuin funlim om takan mangdu le ta a idai chuan Serkan chu angai na sot le viau Serkan ne na chuan relo te nuwa in chen don tho mai la kalaga hian in lakshan tum viau su ati ta top athu soya wang chuan Serkan po chu ain ngai to chhuak ve wara ma se ani ang mithin lung sak lu tuk tan chuan hun langai tam don si atuka chuan Serkan chuan award adon na thu soi ve nuala chuti lai chuan chanchin thar la khom tu te chu an ron ri hloi Serkan mel makan chuan anin tiam kamna lekha them khalo posterin idai ping te chu alo the dar chu lo ni in idai hian Serkan hi asum wang chawin angai zong ti ten alo la post zui chulai hmuna om te chuan idai ne na chuan thla tu te ne na vakalin thudik wasoi turin an nora ma se ida chu milara ni lo mai ba ka chutianga thla tu tamlu tuk te chu ama chon ngam teu si lo selini la chuan Serkan ming I hum himnan iwa in soi fi anga ya lom ti in alo norve sek boxi idai chu to pa chuan hlaule zam chung hian a pen chuak ta a chuta Serkan chuan lo mun manin avakaya khala tu ti omlo nal ma chuan a kalpui ta dai Serkan chuan idai chu midang ti el nan apom kang no la selini po thik na in alo khat liam le chiang kher mai anila chulung lenga chuangin an la bo dai zui mi mulova an omni len nu chuan Serkan chuan selini chu vakolin internet lama min ti mol photu chu achak lo via wanga batia selini po chuan ati tu churang taka sha chho kan tum don ya alo di ve bok atuka idain office a thlen chuan na achil thei tak Serkan chu office a om reng lo ti a sheta makat tilu tu chuan a thopui ta chu a hanzota ma se anni po chuan a omna chu an lo she hau lo August ni som pakwa piangin alo bo dai zel a omlo hlan chuan client pakhat chu lokalin edai chuan alo chhona chu an client chuan darkar somni pali chungin in chung khoi that tur hi in khoi zo theyangem arun tia edai chuan an client nar ai chuan ti in a in soirem pui tak mia
Mase chonut lang hera po an na chu azawe po an la zo thei me silo idai chu in thiam lovin aril ru ha ngei mai beidon na hlir in a khat ta hiala Serkan an thil om ziaral khada changa lo sha chuan man mo tak khian alo kir ngala idai ne na chuan zaidam tak khian thutluk nei sia ma in ngai to chiang pho thin ro atia mase idai tumru na chuan serkin aril ru chu khoi tlat thung idai chu nil pha so tin a hun kal to te a soi pui ta hiala una pa hi anei ve thina chu una pa chuan ogas ni som pakwa chuan guitar ra pe nge a mase a una pa chuan a boral san le ta hlau sia Asia trengnan ogas ni som pakwa apyang chuan an ben practice na room avatlo ta thina ni a unau pa thi na chu anu po chuan a tur hle a chu a fa pathi atang chuan in a chwa san to lawani chutia anu chwa ngai to lo chu idai chuan duat takina enkol saka dikhat chu malis pa hian amita tuam saka mittom chung tal hian pona chwa kang ka shwayang che ati chuan serkan anu chuan alorem ti ve mai boka gate pona chuan thuilote chau achhuang na in serkan anu tan chuan mason na lian tak awatling cm idai a huat na po chu akyang tial mai serkan ale apol te chuan ceiling a khai moi tur chandelier lian tak mai lo design meka idai chuan a patent application zolo bai pui thunga acha nu lawyer chu bia in an chu nu puina zara chuan ati zo ve thei tamai ina thlen chuan a lekha pui mo chu Dogan a ada maya nakin loka an hmelṭha alo in landon ti ashelo kana chu lo in lanin edai chanu chu aron lem vela anila chungai zong nei lo alo ni boknen azuna chona wai ngal mya mai si a kana chuan edai chanu mang chuan thil thalo ti alo ra man reng chuni in idai chanu chuan kana chuan ina chuan shwain zanra kildun ti an lo dum vela mase eronga bol lan chuan idai lekha poi moda chu muta chandelier lem chutl tha in atu ka siam ti ratum ta ti chuan le serkan an thamong taka a birthday alo lom lai chuan kana ero chuan chandelier chu alo siam tir der to si internet ta alo zuar diam le tangal atu ka chuan serkan le a hodu chuan internet le an chandelier design in ang cha chu an lo zuar ti mu in tuwe moni in a design chu an ruk sak tian she thiam ta a serkan chuan idai chu chwa chalin a design chu kana hne na pe a pu a design patent kha idai ko ta a omyang sia ida chuan a thiam thu lo soi ve in engtika ma ka bum lo wang che ati po chuan serkan chu thin rim na in amit ati del ri tat sia idai chu ruk ru anga chalin a vin ta shep shepa idai chu chuak taw ta top apol te po chuan idai chu lo tanin chu tiang thil thalo ati an rin lo thu an shil ve a ma se serkan chuan angai thadu tat lo an tho pui nu pakhat chu selini mel shatani na angin selinin chu engkim alo vashila selini chuan idai le serkan chuan in chendon ta ni hiti na rukin alo lom hle anin biak na chu opasal hwal fireta na lo sha chuan a chan pa kana ti vekani ti chu alo shithiam thuaya serkan ate inrem siam na lekha thempo kha ama thon ni ma se chutiang em aril ru chhia chu apuang ti ngai na shelawani chungzong zong chu selini ne na chona soita a selini chu aril ru ha nge mai apasal hwalin kana thalak alo wa thon ti ashiat vai chuan serkan chu athin rim na sadon si apasal hwal chu aming chiat lo dan tura da pangai ta reporters te chu thamin apasal hwal ming chu lamtel lo sham tur chuan angen ta topa ida in serkan ati tausan nu chang khan serkan chuan angai to zui ringa aril ru chhuri la chuan ida in chu tiang thil thalo ati ring lo ma se achapo na chuan a hne si athin urna te chu annoya thokte laka chuan atilang ta vak vaka serkan alungai lai chu selini chuan remchanga lola in nitin a hnem turin avakal chil tavel china apasal hwal chuan a thik ngei mai annu pa chu anin hau pha ta nge a athom nu la tura serkan te na ida I avakal chuan selini chu lo omin serkan ren chuan an lo ti tui ngang maya selini pasal hwal po chuan anu pui chu arin hlel awangin chulai hmuna chuan alo om ve ran bok selini chuan serkan an hena chuan apasal hwal chu relin filvia ma se ka mangai thei tak tak lo ativela serkan po chuan kepo katana me che thaber ne ka sha chu nangma hi nia alo ti ve bok idai le fireta te tan chon ngai thla ka van nuam lo tak an ti ngai na shelo chu ngoi ringin an let le top mai ni an holam chuan fireta chuan idai ne na inrem siam na lekha them kha kana ne na ka thona serkana anui mai meidone mukati lain rin ain alo la thu tak ta sia ka thiam lawani kha atia
idai ero chuan shethiamin a holutuk katan changkai to hlinem alauti sam et thunga an kalna tur lam hoi ve vein anin kalsanta a atuka chuan idai chuan a thian te hnena kana thilti ten om takte chu soita a chuta a thianu chuan kana chuan ina hruai lu thu shirin kana chuan a sha dau lanin lekha poimo kha alo enani ti chu chiang ta a thianu chu idai laka chuan a in thiam lo hle a engkim siam that sakadu bok ti chuan le idai thianu chu a thian pakhat nen kana office a chuan kalin ma anvelata a thianu chuan kana chu nim hlum nim tir ngalin a phone chuan hong hala document thla alo lak te chu hai chuakin idai chun vathuna idai chuan print chuak ngal vatin Serkan hena chuan thil omzia va shil ngal Serkan ala chuan ol sam et hian atira tangkhan iti ani lawang ti kha karing tlatalom alo ti mai si chu ti ni si se enga tinge atira khan idai kha a hau vak vak kherle idai chu thina ur ngang mai azung bun chu phelin minti zakle mai I game khel hi ka telvena chi ani lawani hi mupo ka mudu to lo che ati tamaka idai na kalsana tang chuan Serkan chu a thiam lo huya ingama ariru a pelei thei tlat lo a thian pa chuan a dan chu shethiamin pona te alen chwa lui pui ta to pa idai chu becha angai dam dil mei tur chuan ati bok ma se ke kani intive tok Serkan chuan engtin nge chu tiang chu a thei te lulang a thian pa chuan ti dan ngai tu in idai chu thil pek pela I chapona khada thari ro ati tlat si Serkan chu ain ngai tua harveta thomno dora lutin idai tan kur avalei ta top atuka chuan idai zong chona chuak tange ya reifia chon nuwa avakmuta ma se idai chona lo bedu tlatlo Serkanan ka thlang che ti po chuan du lovin ke in a kal ngat ngat mai si Serkan ti ngai na shelo chuan idai phone chu la in an in ton masak ber chuma idai ti dan ang khan handcuffin an ban ve ve chu athun zom ta top idai tan akara chuan ve mai lo chu ti the om talo kara an chuan dun lai chuan Serkan chu anui de overvur ni mai hian a shiata idai ne na chuan munre dewa ka shwa yang che ti in thadewai om chuan ka chwa zalenang che alati zui tlang pakhata in lo om chuan panta a idai chuan handcuff chu phel phot tura angin chuan Serkan chuan chabi nei lo thuina lo changnul idai chu thin ur tange mai pangpar khoina chu vomke throin anuna changa kalbo tura shilin avin ta ship shipa mase Serkan chuan lau chete si lo ram hnuaya chuan uak turina kalpui ta daya reife hnuwa chuan idai thin urpo chu adai ve ta deu mase Serkan chu ala bechadu chuang lo handcuff in thlung chung chuan zanria te eidunin thlengte po an sil dun ta zela atopa topa chuan Serkan chuan screwdriver mangin handcuff chu phelta a mase chu chuan idai thin ati ur zwal I phel thei rang sia ama kha engati nge phel dai to lo ti na hauzui shep zana lo ni chuan meilum bula an chuduna Serkanan ngai dama dil don emoti in idai chu alom man hle mase ngai dam dil nekin Serkan chuan azil ta shep ale khada film khur ni se chuan kana khan arulawang ti ashila idai chu in sum zo to lova Serkan bula chuan omdu to ri lo Ruasun hnuaya chuan atlan chuak ta dai Serkan chuan zui ngalin avakwa chot idai chuan anin fob doni moti in a hmuya lo do a ma che mizei lo Serkan chuan in chhunga lu tura ti in akar chuan atlan san ta dai idai chu lo in bual fa in chung vel chu alo en kwal dau dawa chu ti lai tak chuan mi pakhat thomna dum veka in thuam hi alo lang ta thut mai in chung alo lu vele idai chuan mi suale moti in pepper spray chuan amaya takalo spray thuta Serkan chu aw roi in amit chu ameng thei ta lo idai chu ein thiam lo ve hle anua amit chu ti fai sakin ngai damadila Serkan chuan apma a kor alo le sak chu pe in idai chuan a hangala a in me thu a shilve ruwa surnem ema wangin konga tlanglova an ria maya ngai don ti ashila ma se an omna in chu afarna sa ema pindan pakhat cha chu farlo mundang afar ve ka wang chuan khum khata an ria dun mai angai mel khum khata mu ma se an chau dun ema wangin rang takin an muhil tabor bora atuka chuan Serkan chuan idai chu factory pakhat bula hiana din puya kana khan hotel project pakhat kha ama khana lo chu sakto boknen abung ro man te chu leilung tan a thalo hle ti a sha chuan Serkan chuan investors te hna he ka tumta a
a hek lo tlin chuan a kuta chu project chu aum to dona idai po chuan a thopui le theidon ani a chan chu atira an client in a inrem puina chan chu eda I ani miawa a thopui le thei chuan edai chu an company a lo lut le in hotel lam project ta khoi to ang selini chuan edai Serkan a kianga aum le ta chu lo thik le to edai chuan Serkan a hi anin mu thiam lo na khan alangai dam lem lova a chan po pangai takin ngai dam ala dil tlat lova idai chuan nathila lo chuan abingai mangmang lo chuti abyak du tak si lova chuan Serkan chu aril ru anwam thei lova ati ngai na shelo chuan edai nu te chu avaron top edai nu te chuan edai ti lung oidan turni a sha chu lo shilin glass bomb chunga hian pangpar khoi tira lekha a ngai dam dil na zia tirin athun tel tabok chu bom nge chu anu te chuan edai kuta chuan lo hlan chhongin edai ril ru chu a khoi ta hle edai po chuan Serkan ngai dam dil na chu pom sakin anu pui kwal anga a omle thei tur thu awashilta a Serkan lom lu tuk chu anui vur vur reng mai edai chu zungbun khabun tir le in anin nim nai khirh mai ma se selin te nu pa chu lo lang thutin kar le lama anin nei don ti chu an ron soi ta thut mai Serkan a mel chu a in thak dang lam hal vek a chan chu selinin pasala nei san chuan edai ne na anlem chan chu anti top angai to don sia edai chuan a mel chu lo mu in selinin midanga nei tur a uiwange mo alo ti ve thunga selini chuan mo korvel en kwa lai chuan idai chuan Serkan ane na anin hwal na kha alem mai mai ani ti chu a shilfia pasal hwal i nei ta ka wang khan I thi ka tan lemin chan pui mai mai ani kha atita selini chuan makati nge mai Serkan khan anin ngai zon lai khan a mangai thua shil ngai lo kha ani sia a inga po chu lo ni sila idai chuan selini le Serkan ate chu in huna hun an siam saka anti ti dun ta selini chuan Serkan ne na chuan ka pasal hwal hi chen tura min du ani chuan ka chenang atia ma se Serkan chuan a chang haulo edai kut avavon sak dai edai la pek chuan selini thik turin aron che vele mo lo tilia abyanga chona lo la fo sak zui selini chulung oilo takina tlan honal nal lom vur vur viau ma se Serkan chuan atilang du lo edai la chuan anlem chanan chhun zome mo atitlat boxi atuka chuan Serkan assistant chuan edai hena chuan Serkan chu Londona azin don ti ashila selini nen chau chuan meeting nei turin an sin chu lo ni chu thu wan chuan edai chu alom lo viawa selini le Serkan chu anin kara thali ang ti hlau ru hle suti lai chuan phone lo ri in an zirtir tu chu lo ni a tuemo in a scholarship alo tum sak thu chu alo shila idai chu alom khirh mai abulami te hena chuan hlim tak hian Italia lekha azir tur tho chu asoi vela Serkan ero chuan edai kalbo mai tur chu a hupur ru hle edai chuak tur chu umzui vengotin ava codinga ma se soi tur a shele mai silo a soi tur sha lo lata mishil du te inayem atit dai edai ngai dan ni lo lutuk asaphat ibial nu luinen inin kara thale don thowa min thla ve mai ta che atia Serkan la chu a chapo na in ne le to in thudi ka soi du le talo idai ne na chuan adu zia han soi mai se thatur ina a hon nu po chuan idai ne na an omdun lai hlir chu amitla alanga angai tuana sat lu tu ko wang chuan a khwa te sikhia an mi chorpa chuan apang chu depin a khosik chu alo sang viau ti sia rang takin idai chu kol ngala idai ne na chuan Serkan hi adam lo na sal tuka athi thei mai donin ka sia avati top idai po chuan Serkan chu akhonga ive thau boxia azana avakanta achala fo ze upa hian ipanga satle satau kenani kha ati sap Serkan chu alom hlea ka kyanga omro ti paina kuta chuan awan ngal ida in apang puana ade saklai te chuan Serkan chuan alo en rana ida in a mu chuan alai ve hle thonthu pu te chhiar zakin naupang ang mai hian Serkan chu amu hil tariai riaya Serkan te chungkwa hi an makve khopa a unaw pa bora lawang khan anu chu ke chhia in Serkan dam lo pu angai tua thelo thina apala in naringo ta boy puya a chungkwa angai sak tha thei box si lo mangai na don chak em min Australia na ni ber Serkan khosik chuan mangchhia te nein a mangai idai chuan akal sanang ti hlau hle a min kalsan su te trapin edai po chuan alo kwa vevat zinga lo ni chuan Serkan chuan ama za na thil thleng te kha ashele ta haulo edain a omdan te ashil chuan damdoi na thowa apu le ta dai edai chuan van ngei edai chuan anu te le a chan te ne na chuan Italia lekha azir tur tho chu shilin Serkan chu akal san mak don ti asoita airport pana huna chan te chuan an thla liama Serkan ero chuan edai kal to te asha chuan umzui ngal edai tek sa chuan chu wa ha in an hnunga chuan horna medri ta vak vaka ding turina du
idai chu Serkan anuna a inrol du to lo shim mase a han ngai to chian chuan an accident pha ma yang ti a hlaule sia taxi chu adin tir ta a an ding cha ti chuan Serkan chu lo chuak ngalin idai bek vel chu akara chona da ta ngau idai chuan om dan chu makti na lo hau bor airport ka thlena ngai to a tu ya han ka zuang thanga ka hleu thleng mai do nem ni ti te na ang bor Serkan chuan asoi am ngai lo thela soita tuna soi lo chuan idai chu akal bo to don si she chung chuan a mangai zia hashil tamya achu soi chuan idai thinlung chu a hne lutuka a fop ta tup anthi senlum adai deuh tia chuan Serkan chuan katna ka zo photanga thlani nuwa kan panin italia chuan kan kaldonia atita a idai zirna sen so zong chu tumsak in huamin ani du takni tira tumbok idai ta chuan ngai thlak awanuam don em an pan hi chuan in mangai taka omin lim tak chuan an leng to vela an veng kong puite chu an fangkwal vel na sa hle Serkan chuan Erçel a hrat buka Erçel mu pakha chu ida iti in a minga phuata hiala chutia anin ngai zon em lai vel chu selini tan chuan mu a hriom em a in sum zo lo chuan Serkan chu a fara bia in idai chu mangai tak em ti a zo ta top Serkan chuan ama tan chuan mi pachaberani ziale a mangai zia a shilbok Serkan chuan nang nen hian inrem chu kan inrem bera ma se mai na mitin ka NC lo chia ti in edai hian ka thinlung ron ti enga ka mangai ati ta ka chuan selini mi tui chu lo luang zoi selini po chu in ngai to harin ami padu ber zui reng chuan omzia anei lo ti sha in malama panta ma se apasal hwal firet chuan anin nei ni tura anei le du lo tlat tamai achan chu selin ne Serkan afala anin biak lai khan fereta chuan alo ngai tharu reng chu ni in mi padang mangai reng tu chu nupueta na lo du bi khau lo ti chuan anin nei ni tura chuan anupui hwal chu akal san ta ni selini chu mi pahni ngotin an hnar ta sia aza thlakin a shi om du ngat ngotang zalwa ta tlan bo dei te adu ta hiala company a chan pual chu mi pakhat akman hne na chuan a shal ta dai nge akmana hi company shareholder ni veta in Serkan nen share an nei zata in ang ta chia akmana chu anna a akalni masabera jangin edai nen anin kom nge ngal le a alem zia thiam na te chu ida izirtir ve in edai po chu alom hle mase chu tia anin him nai lai chu Serkan chuan na thik lo thelo akmana hian thil ten om tak ti atum ni a shiat na anei tlat idai chu abial nu ani ti a shilawang ti hlauni om tak hian akai kwal ta vela mi zong mo a chuan abial nu chu ani mai hle mase akmana chuan Serkan chi zia chu enga ama ngai lovin idai chu apiak that ngain alabe tharenga mi shat lai te chuan Roma a office a thok turin a som ta hial a office a chuan idai thiam chak zong thiam mitam takan tambok sia idai tan chuan Roma wa tho dei chu a chak om nge yang ida in akmana som na atnar lo ti sha chuan Serkan chu thin ur nai na lo khat ngala mi shat lai chuan tu marin ngal ngot lo tur dot in thup tam tak om thei atita zek mai Serkan hlau thong chuan selini chu akau ta hiala selini hna chuan akmana hian thil thalo ti atum ni a shat na lian tak tania company a chhia zo ma in ronzom le mai ro atita thlota selini hian company a share za pangalek ala nei zara na chu ronzom le ta ma se ale la ma chu tia na ronzom le mai chu edai tan chuan angai that thlak lo viau thung taya chuan edai chu thin rim tak hian Serkan ina chuan avakala Serkan chuan a invel chu romantic tak hian alo chei sa thlap sia parda phena tang te chuan ron ko in nuam takin zanan mangral ta hial atu ka tu thwanan eidon lai chuan Serkan chuan Roma office tour alwa to ti soin inpo alei fel to ti asoya jailo te nuwa engkim ti felin an pani chuan Italy lama anom thei to donani idai chu thu wan chuan avan lom tak Serkan an adu zong te angai lut saka alim na turangai to sakbok si alom zia chu soisen ro lo anita mase anin mangai na kara khunin alo kentel harsat na lo thleng tur chu andau zawangem le ni khat chu anti ti mel met lai chuan edai chuan anau pan lai a soi chuaka kumruka ni lain an chung kwa chuan in hi an leivea mase ni khat chu a retaining wall chu a chim hlau maya chu chuan anu le pa te chu adel hlumta ani ti thua soya Serkan chuan chu thu a sha chuan edai chu khongai em a abianga te churin a khongai zia shilvel lai chuan idai nu le pa te thi chan kha apa wang ani ti a sha si lo a hun lai khan apa chu a na a indai lo viau thina idai te inpo chu a sub contractor a khoi tira chu a sub contractor chuan in sathiam pa ngai roi lovin thiam ve sol ho chu arwai le chunga an retaining wall pon a chim pha ta ni khathil thleng kha Serkan pa thiam lo hulhwal ni lo ma se kumtam tak chung chu in thiam lo rengin hun manga kumtam tak retaining wall in adel hlum te chanchin sha tuma abe nuwa an fanu idai chu a she theita
mase idai chu an fa pabial nu ngei chu ani si Serkan anu hne na thil omzia shil chuan ani po chu alo hlau thong hle a idai chuan engki ma sia anga phubaron la ka tum ni in an ring tahial Serkan pa chuan athuruk chu thuptum viau ma se ni theinga kin a shelowa afa pahne na chuan a shil ta top Serkan chuan shiom awahan titak ida in thu dika shat huna chuan angai dam theidoni na shilo anula chuan abial nu chu chen mei tura lo fuin thupi nei chung chu inhlim chuang lawanga tia mase Serkan chuan beidon mai atum tatlo zana chuan pangpar nen edai ti na chuan vakal ta thudi chu shil veka tum ta ni ma se in chunga chuan edai chu achanu nen lo thu in anu le pa ti thi na mo phur tu chu engtika ma angai dam lo tur thu alo soi meka Serkan chu aril ru boy tamap mai idai a chen phal box si lo thudi ka shil ngam chuang box si lo ngoi rengin pangpar chu kota chuan da in nakal ta da ya chu ta tang chuan Serkan chuan abial nu chu a chil zwal ta sawa akyanga a hun tam zo mangin amma naringot ngai to chin kha tu na chuan abial nu mei alo ni taber zantin shwai chhuakin thil pek sang sang chu apereng boka idai po chu ahlim ve hle a mase ahlim nui mel ana sat zole Serkan an chung rila shiomati na chu azwal sau chin chutia an omreng kara chuan zankha chu Serkan chuan athin lunga shiomati na chu tuar zo lovin ama chawa a omlai chuan Dogan chu ahnek ke ta chora akut chu thin huang ma se akut ain athin lung chu anadai zo atuka anakal chu idain lo mu in akut pe ma mu chuan makati le a achana zo chuan ka ui ka wak puina ka ti palati a mase edai chuan a oi chete lo thil fel lo o omti chu a she Serkan chuan a chan pa hne na a shi omti na te chu a soi ve a chan pa chuan thudik soi turin thuro na lo pe Serkan po chuan thup nei reng chu shi omati to bok nen zana chuan edai chu a office a ko ta topa edai chuan zandang ang tura nga in Serkan chu awa fop vela mase Serkan chuan in chena du thu lo soi ta dai mai edai chuan a wangi muti alati mase Serkan chuan thudik chu ala shil ngam chuang lo abial nu hne na chuan atma angai poimo jok thule ngai zong nei adu to lo thu soi kwal to vela edai chu thin urnge mai nangma wangin Italia ka kaldo pha kanu toi hne na po dot ka soi bok nangma zokin min mangai thu min shil na saklain tuna achan po omuma lovin min chen le itum ringo tamo ativin to tuara Serkan la chuan shiom ti hle ma se a shiom ti na atilang du silawa edai chuan na kal san ta top mai ni Serkan chuan a umzui ngala ma se mu mai lo zinga chuan kompung bo taka hian kalin sapel ho thang kama edai chu alo tlal ru tring ti amu a rong taka pom chhuakin doctor ne na chuan kal pui ngala wa nei thak takin edai chu alo in so poi lem lo ma se ida I alo har chwa nu chuan a ma zana anin chin na te kha alo she to haulowa alu aso awangin athwa ka khoi deu ni om takani kara an chuan dun lai te chuan edai chuan abial pa chu akwa vel chunga thok le khata asha ta nei le ta thut ama zana Serkan an a chen lai te kha chuakin amu chu afu lo le ta thut motora changa chwa pa te chuan I company a ka thok to lawang voi khat ma ka mudu to lo che ati ta zuya akmana la chuan edai te anin chen te sha chuan che ta lo la ve wata edai chu len silin a office a thok tur chuan a som le ta mason be sein idai chuan a som na chu apom sak atuka office an lu dun chu Serkan chuan lo hu in marketing ei mai hemi te pani hi in chen to ma se an in kara in du ton na ala om tlat akmana chuan client pani ngot aneya a client te chuan Serkan khirh chu an in chi thaturin an du tlata Serkan khoi khiran du sia wangin edai chuan a khoi puyanga ya she tak chungin na chuan thok du le ta an na chu tlong taka zovin an client po chu alom ve khop maya lom thu soina party huai hot nge maselim tak an party lai chuan in chung chu aron chim ta thut mai chanchin thara te chuan an ron chhuwa ta zut zuta Serkan a ming chhle a client te la chuan khinan lo la tum zui kumtam tak a na chu thatakin a thok thin si a chutia a insak a chim thei mai chu a she thiam lo hle idai chuan Serkan ril ruha dan tur chu she thiamin aron nem ve a na angai poimo hle a chutia nga ti swale tik dik lo nei mai chi chu ani lawani edai chuan ati dik lo laia chui tangat ngata an computer a aleman dali an print chwa chu a in ang lo ti mu chuakin Serkan chu a ko mu wata tu emo chuan an lo khoi dang lam chiang ani edai chuan ati tu tur om ang chu dap ngalin a tho pui te chu a zot kwal ta a kha le kha an print ni khan selini chu abul na ya a ti a she chuak ta wapan ngalin thil om zia chu awazota selini chu alo thin rim zek anin nal bap lai chuan Serkan chu lo kalin selini thu soi chu aron ngai thave a selini la chuan company sia na tura ti ngai lo thu so in trana kho na sa hle
Anuwa po chuan selini chuan reporter pakhat chu bia in thil thleng chu lo chui chiang turin atia chuta cha chuan edai nu le pa te thina chungchang kha a hai chuak ta rang taka Serkan a chuwa pan na in thil omzia chu awazot ta bong bong mai edai lo om ve reng tiang mu chuan a thil sei chu lak le de theise atinge yang le ma se edai chuan a lo she thoi to si anu le pa te thina le ami pa mangai chuan enge inzom na an nei ti chu sha jan awan chak tak Serkan a chuan a thup bo thei don chuang lo ti sha in edai hne na chuan thudi ka soi ta veka edai ta chuan a thu soi zong zong chu oyawan har satak Serkan an a chen tak thut na chan te kha a she thiam ta ti chuan thinrim takin Serkan a pa hne na chuan avakala khati hun lai thil thlen dan zong zong le in an sak dan zong zong kha awazota Serkan a pa po chuan chanchin inzia na le kha chu a pe ve mai bok Serkan a pa chuan thinlung takin ngai damadila inu le pa te baural nu khan ka ngai ven reng chia ma se I hming to pilo thlak sia ti in azon mu thei mai lo na chan te chu ashila edai po chuan Serkan a pa thiam lo chu ani lo ti sha thiamin an sub contractor thiam lo chu ani ti a sha thiam mai ma se Serkan an alaka thudik alo zep chu angai dam thei kher lawang thudik mi chilla chu ka puizok mai tur chi ania ti in a hauzui shepa tuna chuan ka ring thei to ngai lawang che ti in a kalsan tandaya Serkan a chuan om ngai na chilovin apa chu awa chhuat chhal ta chiama I chung ku ai in mai ngai pui mo zo kani hi tia kangkai chawin anin na tang chuan a chuak ta hiala selini po chuwa panin mi boina lo inrol to sung che edai che hi ka mei che mangai ni a nang hi ka mangai ngai lo che atita chuti lai chuan edai chu a thian te nen lo thu khomin alung ngai na te chu alo soi ve luama Serkan a chungai dam thei don lo ma se ala mangai sia a thian te chuan mangai na hi thilwang ta kani a sin ti in chel tlat turin an lo shila hunkal to le mithi to awanga in tilungai lova tuna ihlim na kha ngai to azok turin ti ten thuron an lo pe ni idai nu te chu apang par do ra chuan a tluang lo ema lon rul anga boxi nen ida in na tho lo chuan an tan boina lian thama thleng mai don si pelo hle ma se Serkan a hnuaya chuan a tho le mai ngai ta ma se Serkan a ne na inrem siam na tur le kha duang phota an don zo nuwa Serkan a chu avsain tir ta a Serkan a chuan chiar lem lo hian a sign top chumi hnu chuan anin hual na zungbun chu edai chuan a phel tir le a Serkan a hi aruk takin aril ru na viau ma se a mu phak renga edai omle tur chu alom hle thunga an contractor chuan in hnai taka an om thelo tur thuwa inzia ka meter khat ai hnaya adingem ti en turin edai chuan measuring tape a phurle zeu thin Serkan a chuan a ui wak pui tur chuan edai chu som thin ma se an contract saina khan nathila lo chuan anin be boy lawang ti alo inziak si Serkan a chuan makti viau ma se alo sign fill et to sia contract ina soi ang chuan a omangai ta ni ma se a mei chedu em mu phak renga om si chu a in thunun zo that ta thin lova ni lek aral tia an contract inziak te chu ambo che tran ta edai nai se ta chuan thuluin a ipte a chuan anin hual na zungbun chu anda zewa edai chuan Serkan a chu thil danga lo hawin I hnuaya thokte hi tirin ivin pharna sa theilu tuka an hne na ngai dam dil ro atita mi in lave tak Serkan a chuan shehle ma se a mei chedu ber chuan ti turin angia tlat si a hnuaya thokte hne na chuan ngai dam chu adil ta shrama pakhat phe chu alom lu tuka akwa nge edai chuan Serkan a du atikwal vel thei chu nuama ti hlea a hlim mel chu athup seng talo anui ta bok boka Serkan a chuan shi om ti hle ma se edai thua om chuan eda in a huat na te chu tlem in a kiam zel si nakina phe chuan Serkan a huat na te chu dai zawin kha sub contractor anu te thi na thlen tu kha a hota bera Serkan a chuan chu sub contractor chu zon chwa sakin a hne na nge chuan avashwai ta edai chuan a thin urna le aril runat na te chu aw chwa puin sub contractor chu a haw ta shepa chu pa po chu kum nga lai jela alo tang nge ni edai hne na chuan a thiam lo zia te soin ngai dam dil ma se edai chuan ngai dam tum haulo fasha asiam tu kha ani tlat si nalama an boile to a edai po chuan a hmaluka in chung chimta kha ala chuya akmana chu a omda na dik lo ti she thuain engtine modop chu atum ta akmana chu zanra kil chwa puin printer memory card kha an siam thame ka ti in do da shila naktu ka tu computer nge printer nen kha in connect thei ti kan sha thei ka ring ati chuan akmana chu a hlau thong tran ta viau amwal pho tamma in ti in ama chu in puang ta printer setting kha ka khoidang lama ti in Serkan ale idai chu shila ma se ti pal thil thu liaw ani ti in chung achim tak nuwa chau ka ti swal ti ka sha ani atia achim nuwa chau athiam lo ani ti in shema se aming chhia ta du lo wangin angoi ta dei thung atak taka ero ati lui vekani mel Serkan a chu mi ani leng ani lo wangin
akmana thu soi chu a oi chete lova a hna tangin ban theilo ma se meeting vela tel tir lo turin thu nei na anei si akmana chuan tuman an ring zo to lo ti shathiamin reporter pakhat chu awa hnai sur sura reporter hnian atang chuan ahmalama firatan Serkan ate inrem na lekha a thedar thu te kha a chauta a firata chu panin thiam takhian avadop ta Serkan an ithil ti kha shiani chuan I chana chhevia wang ti na vauboka edai chanu lo yar po khan chung thu chu lo shive in ani po chuan firata hne na chuan thu dik soi mai tur chuan alo nur ve a an in belai chu selini chuan lo shi phabok akman chuan fereta thil ti dik lo churem changa la in selini hne na chuan company a achan za apangala bang chu leya adil ve ngal maka selini chu amang ang to nge mai feretan ama ka nge ya a in puan ma chuan selini chuan Serkan hne na chuan thu dik chu asoi ta veka fereta chuan anin soirem na le kha them kha press ho hne na atilik out ti chu asoi ta ni edai po hian a sheveringa ma se ala shil lo mai mai che ni kha atia tin ka share za pangal om hi inne na ka pe chenga ka bang bokang ati mak Serkan a chuan chu tiang thu chu alaka mi zong zongin an lo thup ti a sha chuan alom lo nge mai ma se thata ka zilin thil engma thup nei to lo turina shilta a akmana ero chuan ti tura nei to lo wang chuan Italia kirle mai lo chu ti the nei te lo company a IO turin me che pakhata da a akal ta da ya Nula hian alo tho tira tang phatin edai le Serkan ate inkar ti chhata tum hal ringot mai Serkan a chuan elevator lau tak edai chu kaina lu puya edai hlaulu tuk chu atal boy le don ta Serkan a chuan shethiamina kwa wata chutia in kwa reng tanana na chu anin foble ta chot mai edai po chu mak takin a har le ta vela Serkan a chu athil ti swala wangti khan ngaidamin an inkar chu thale ta ma se an lim lai ni chu arei don lo akman IO tur chu office a chona ron lut ta zan mai le edai chuan athil mu chu mak atinge mai office lo pen nut me khi api nge ani tlat atak taka chuan edai hi mi hausa thla ani in api hian anu kha adu lo thin lea afa panu pueta na adu miaw lo wangin anin karpo ti chhata tumna sa thin le chutiang ani awang chuan edai pa chuan anu puile afanu te chu a intan puita topa ma se vanduai thak takin an in satu te chet polo awangin annun na an chan ta siani kha edai hian api hi a ho ema anin zomna ati chat vekto ma se tuna beise lo dan ang dewin anuna alo lang le si api hi mi an lave takni in Serkan a po hi aron muhiam ngal ringota edai hian Serkan a ai hausa le thil ti thei pasalatan nei se du ni api hian anin kar chu po chen arom tumdon ta an HR director balkai chu man tangkai tumin thingpui dora te achol pui ta ngala balkai hian Serkan a alo ngai zong vereng boknen anin kar ti chha chu achak via wangle nabana chuan balkai chu Serkan a ina chuan avakal tange ya nathil chuan lamin ava in tat lut vela Serkan a la chuan lo hre thiam hek lo le balkanin akuta ti pemlui te chu atuam sakta vela zanin chu ko wa nei don ani hi ti in balkai po lo lom ruviawa abeng beking chu sofa a chuan a thlaului ta vela thilten om tak arwa man ti chu a sha thei wa nei thlak takin eda I aron lang hlola balkai Serkan a ina alo om ngot chuma ka ti deu ma se Serkan a chuan nathila alo peng lo kani hi atisam eta me se swari ru avan man lo tak edai ero chuan a she thiam ngal mai engtine motal o tir chi atum chiang mai ti in chung vel chu adapa arin ange in sofa chuan balkai beng beking chu muta chat ma se chuti chungpo chuan Serkan a chuan thil thleng chu la she thiam lovin balkai chuan a thlau palan yang alati shrama edai thinarim atu ka chuan balkai chuan Serkan a chu an mai seu reng maya Serkan a buai lai takte chuan a pei khok te ki artui chu ti tliak luin a ke chu a builder ta vel hiala Serkan a la chuan ati der ti she thiam ve heklo ava buai pui ngal zunga edai chu chutia ani buai pui lai mu chuan asale pap to balkai lemchang thiam lo lutuk akara Serkan an alo oi zel chumak ati zok balkain ati derani ti fin fianan edai chanu chuan damdo ina shwai lue tum tangata ta mel chuan balkai chuan hlau thongin a ke po chu adam le ngal top ma se nidang zela po chuan Serkan a bul le avela chuan atap kwa reng zel si edai la chuan a thik lo thei si lo ma se hei takhi Serkan a tan chuan lomna atling le dai edai thik thu wang ati tau lai takte chuan thlem nuam atia trong kam thlum tak taka thlemin edai po chu ami pa mangai laka chuan amin le mai zela anin kar ti chet du tu api chuan an chan chin chu alo ngai ven reng Christmas party na a chuan Serkan a chuan edai chu a bracelet moi takhi pe in abial nu ni le turina soma
Edai na chang don chia tia chuan police ho chu an ron lut ta thut mai Serkan chu sum manga mi thlem lung oi tuma wanga manin lokapa an khung ta in mangai em te chu sel kong khar chuan adai dan ta si nakina chuan edai chuan api thil ti ani aring thiam hal chata api ne na chuan Serkan chu chwa zalian turin angena ma se api chuan ril ru chu a so son du hau si lo Serkan pu chiat na tur thil dang lo langai to bel so edai nu le pa thi na amo phur tu ate chuan ala pu ta deu edai chuan Serkan chu a chen fel lo chuan press ne na ani lo deuin a hek to mai don si Serkan chung chu a pik don lu tuklat edai chuan du thlan tur dang nei ta lo ril ru na chung chuan api thu chu a zomangai ta Serkan chu rei lo te nuwa jela tanga chwa tir ani zuya edai te na vakal chuan edai chu lo chuak du hau lo anu te la chuan edai na ya hian om to lo la chang a lo la ti zui Serkan chuan a shethi ham lo hle a office a po chuan edai chuan a bengam mang to lova balkai la chuan nuama lo ti em thung heti khopa an shi om to te reng nen an shi om na bel cha tu tur mi pakhataron inlan bel don zui api chuan company a chuan mi pakhataron shwai lut ta a ming chu seimen ani in tuial thei manga sumdong lian ani a hausa rem hle a Serkan a in a let za zetin a hausa zo khialang an office a lo lu ma sak ber ni tang chuan edai chu alaron mel tai ngal em zui na tho na tura po edai khoi pui khirh kha du a Serkan a chuan semen mi zia chu lo man thiamin a mei chadu lai chu chu sakatum tia shengal semen chu edai ma chuan a pi chuan lo fok ve char bok semen a chuan in sak tumin a in sak na tur hmuna te chuan edai chu akal pui vela anu sha dreng nan in chu sakatum ti te shilin nupui fanau te ne hlim taka oma du thu te soitel du a edai laka chuan langlo te mala ka tumani ma se eng angpon mi thatak angin lang ma se edai du zonga ni tatlaw api la chuan me bela tumna sa sau Serkan pa chu police ne na chuan do ta hek le in mantir dan mo langai toile ta happy tar wang hian Serkan ate chung kwa pu an ke chemai theani edai la chuan api thil ti tum shevek ma se ti the nei si lo chumi zan chuan Serkan chu govin pangai takina in chen puya email ka mu hian kanu le pa te ka she chuak thin ti in an mani thatu pasala ka nei ni chuan ka chung kwa ka ti ming chhia ti na ani do na sin ati ta topa Serkan chu ril runa takina kalsan ta ni mitsen veka idai pi in a mu chuan alo lom vur hle a ma se idai khan lema chang ti reng a she silo Serkan chu thenderin api chu ti lung oi phot atum lek chu ni in ma se Serkan chuan edai lem chan chu she thiam ve silo thinlung ke chevekin alo oma edai chu piak pu abeto ngai ta lo hial tin edai mu pha lova na a thok tai zel bok ama ero chu hetia a hian edai ngai chu a thalo vele bok si Serkan mu thei dan tur chu dapta chum khat chu lekha poimo pe kangai ta hlak maya chu churem changa la in Serkan omna building sak lai chong sang taka chona vakala step thui taka zo nu chuan Serkan omna chu awa thleng ve thei ta shama tholoi chung hian Serkan chu vapanin lekha pek pa chona va bia a ma se Serkan chuan alo be thadu mai silo edai in ngai tlom chapo chuan angai theile talo a hoisan le ta mak mai chutia ti tausan chuan Serkan chu anui azale loi si hemi te pahni hi chu inrem thei si lawan va han ni chiang tak zan kha chu balkai chon Serkan chu zanja gil chwa puya soma Serkan po chon alo ove mai buka ma se an restaurant kal na chuan an rem rat sa ti sha takhian edai pi chuan edai le seimena chu aron kal pui ve ta chat chuta edai chu seimena chuan scarf peya edai chuan tungia ti elni arung ngai na zong takani thu te chu soin alom mel hle chu tong kama wang chuan Serkan chu asapap mai ani po chuan edai ti el tum ve in belkai chu apang te ade tir chin ta vela edai thik to ka tling le ta ema musical rik ta ka chuan semen chuan edai chu lampuya som ve a lam turin an tho chuak ta tia Serkan chuan mu shi omati wangin bathroom akal ta dei belkai la chuan rem changa alo la mak Serkan in tura chuan damdoi lo pol fel man veklat nakin dewa chuan Serkan chu a omta na dikkat lo ina ho in akhuma chuan amuta zuar mai belkai chuan edai pi chu chanchin awa shil vei thlap chu ta le api chuan edai chu Serkan ina file la turin atir ta chat mai edai awa thlen chuan mei chedang lo om chu amuta Serkan kor ngei mei chu alo la hazui ma se edai chu anrin anga ol sam chuan anbum thei hau lo belkai thom no chu la in a no chuak ta dai Serkan alo har chuan edai chuan alo din chil reng to a ma se anin hau chun zom le ngal bok si hetia anin hau na hian anin mangai na na sajja pholang chiang loi si ti chuan indu ton takhian anin foble ta
zan hun an mandun nu chuan edai chuan Serkan chu adu tu tlat mai Serkan nei ngei turin ariru asu nget ta sawa Serkan chu meeting a kal turin thlona chuanga edai chuan ron panin zungbun panhi hi aron kengwa wa bok chuta le Serkan hena chuan nupuya nei du ngem ti azot tamya Serkan chu awahan lai tak atong ba noi lai tak chuan edai chuan voi khata zot nun le Serkan chuan o ti in a chang ta zongbun chu inbun tir ve in engtika ma in kalsan to lo tur chuan an in tiam ta ve a company office lama chuan edai pi chu an thut chil tarana Serkan chuan jiala min da in company hian min lak sak tum ma la edai nen hian kan in chen don chuang lo ati venga ta an kara tu po sang se in ne an tum ve tlat api chu thin rimin kalsan ma se an thopui dang de chuan an lom pui viau thung tlaya chuan idai te na Serkan chuan a thian te chu alian puya atira chuan an hlim tlang ve ngei mai edai thian te po chuan in fiamna Serkan thingpui tura chuan chi an lo tel cha Serkan a in chuan a hakna sa hle an hlim tlang ve dur viau ma se idai pi chu lo tong chuak thutin katunu hi ariru iti nat sak chuan ka ngai dam don lo che ania ti in ron wawa Serkan po chu tin lo turina in tiam ve bok in hwal na pa ngai nei tha in anin kara in huat na reng chu abo zota adota chuan edai mo kor hak tur te chu thangin in ne na tur bwa sei chuan mitin mai chu an buai hle a kar khat nu chuan in ne na mun tur pu an pe fel ve ta ama ero chu mo nu le mo pa anin mu ma thlau chuan thil thalo a thleng tatlat Italia an project fund ta buaina oma Serkan chuan avakal chilangai ta thut ava sign vat lo chuan cheng mak ta duai tel an chan don tlat idai ein siam lai chuan Serkan chu lo lu tin ron ko a ma se Italy kalangai thu han shil chuan idai chuan ava she thiam lo in nei ni ta kamo pa han kalbo de chu a om lo ve bokatin ni Serkan la chuan darnga ma in kalo kir le angati tang mai boxi chutina na chuti in edai po chuan akal chu a phal sak ta shrama tlaya lo ni chuan edai chu mo korne na in thuam up to a akyanga omte chuan moyan ti thuan shil sap anu te chuan thimoi tak lo pe in hei hi inu thi ania aboral ma kha min pe a atia dadam se chuan an mu ve chak ngotang chati pa chuan amit tui chu shupa zewa Serkan nu po chuan edai chu an chung ko ro chun zungbun lian tak churon pe in du sakna aron hlana ma se anin nei na hian api chu aron lang ve tlatlo ama local lovin thil pek thata ka lo thon zo ka company a share za assembly panga chu edai mingin aloda thlap edai lom tuk chuan a oi theilo hial zok chutia an hlim em lai chuan chanchin lom on lo tak an sheta thut maile Serkan chuan a thlona chu ache swal ti an sheta edai chu ni kho shilawina tlungal topa thani aliam nu po chuan edai chu mangchhia in ala bo boirenga company a chuan lalber ni to ma se a hlim thei chuang lawani ma se ni kha chu thi to anga angai apasal tur ngei mai kha himdam pia hian alo kir le thut edai bianga chuan lom wangin mitui alwang nya ya Serkan chu fa ko in alom zia te avashil chiam maktak main ma se Serkan chuan kabial nu chu midanga lom alo ti dai si thona an che swal khan alu chu na takatawin asha dreng na chu a hlau chen chu ni in sanghaman tu pakhat hian lo chan chuakin himdam takin alo omrenga ma se asha danin abial nu chu selini alani ngar dai ne na anin tonchin chu a sheta haulo selini la chuan an accident ti ashatin alo enkola a thwa ka lo suk sak ngar mai si edai chu miswala ngain a company po chu a chu saklui emo ati hiala eng ang khopon edai chuan shilin an thalak hlui te po mu tir ma se a oi du thlat silo selini hi kabial nu lo mati chuan edai chuan a hmaya a beng hiala ma se eng ang pon thil shelo po ni se edai chuan beidona tumlo anin ton ma sak ber jum ang khan handcuff chuan an kut chu a thlun zom le vela omzia om thei si lo eng po ti se Serkan thin urna asyam na sa zwal sau chu animaya selini chuan handcuff hon sak tur chuan mi pakhada kowa anin thlun zom na achiat nuwa chuan selini chuan edai nena Serkan hi engtika ma min chu sak to lawang atira tang khan inin kar hi afu lo shim alom atita edai chu ake chevek hi aniber engtik lai mei bua apasal hwal kyanga selini a om chuan amit atikham tak zetani ati ngai na shelo chuan Serkan chu ava fop dat topa ma se Serkan chuan engma sha chwa pha silo chuta Serkan chu thau thutin selini nena ani nei tur chu asoi tamai abul omte chu an ngoi thup Serkan hian ati der hialaniang ti mai tur khopin mak an ti ni ma se achang tu nu nge ami pa mangai chu thla tum haulo
ni tin mei chuan abul hnaya chuan omtumin zoi muanga athin lunglak le te dan tur chu angai to char char ni kha chu thing pom tun chung hian edai chuan ake abil tlat mai chuta le Serkan chuan aron pom tanol mai athluak chuan thil hria cho anei tran emoni li o ti mei tur chuan ami zia chu adang lam sot taviao anua edai chuan anin hwal masak zo ka ha kha aron ha chuak le ngata Serkan hmelṭha a chuan amma athil thleng chu aron lang tran to war mai ma se athil hria chwa ve chun tela chu atoi si selini la chuan Serkan chu alo ta nei mya to mai box nen anin hwal na zungbun te chu ala inti theipui em zuya edai chuan achan pa dani sa chu chulai hmuna chuan alo tel ve ti sha in man tangkai tumta Serkan thik thu ti chha chin na dani sanena in nei tur ang chuana in soi vela mi po chuan mak an tinge mai ma se Serkana ero danglamna om hau lo thung atu ka po chuan edai chuan a balun don te chu keng kwalin Serkan shat lai te chuan abial pa beder vela Serkan chuan athi kanga anin kara mangai na kha avul le thei abe se ni ma se adu ang chuan thila thleng thei si lo dani sala chuan edai chu alo du ve tak tak boxi edai lem chan na chu rem changa la in anin nei som na chu alo sem veringota edai chu din mun khirh taka ading tanta dani sanena ani nei ni thlen ma thlenga Serkan chuan ashiat na anei le tlo chuan atal boidon na samai si dani sala chuan thlemin ka soi ang hian omla Serkan chuan a mangai le mayang che ativel thlata edai ti ngai na shelo lut tuk chu a chan pa soi ang chuan a om ta top mai ma se edai chanu lo yar chuan an din mun lo sha in dani saril ro chu a mutlang veka dani sa chu mun le muna awa haw ngal bok Serkan kianga po vakalin thil omzia zong zong chu awa shil bok edai hian dani sa hi adu ngai lo shim shima dani sai ro hi chuan alo du ru ring to thin sia tun bak bak ka hun thra hi a om to don lo ti sha in a thei to pin ma alo la ve top mai ani edai chanu in Serkan thil omzia awa shil nu chuan Serkan po chu a in ngai to na sa hle a eda in amangai na adon le thei na na athil ti zong zong te a han ngai to chian chuan selini zok chuan do ta shil ti aring tanta edai omna chuan vakalin awa fop taringot edai chu alo lom hle a amangai em khan a hre chuak le to emo atimana ma se Serkan thloka chuan engma ala lang chiang thei si lo amangai awanga fop ni lovin ashiat na amulet le mana ati wanga fop ani zok edai in sum zo to lo chuan a beng ta sok a mitha a nen lam anin swal hial beidon top nan ti in tu ka chuan deni sa chu pasalata na nei chu atum chin ta topa atu ka lo thlen chuan edai chuan mo kor a hata vela Serkan aron mucha chu ading chat mai edai chuan ka kornung hi min lo zip sakro ati chuan azip sak ve mai buka avai vai chuan a shat na chu lo ki ri lo ma se enge mo shat chwa chu ane ani tlai lo ni chuan edai le dani sa te chu anin nei ta tak tak don ta Serkan nu chu mi thivui tur ang mai hian adum hlang hian alo in thuam hiala Serkan ero chuan bara zu lo in vel mai boxi a chan pa chuan ron panin edai te in nei na chu vati top turin a thlema ma se Serkan chu atang tlat boxi chutia anti ti lai chuan mi pakhat hian a poisa ba alo dila Serkan chu ammu ta lo off sa to nen anin nyal chho ngal ringot chu pa chuan Serkan chu a nek ta top chu ta le a shiat na bo to te chu tlemin aron le tanta a chan pa chuan shethiamin Serkan zok chu aman beta miswal pan hena chuan nek le turin angen ta miswal pa chuan makati viau voi khat nek atok le cha ti chuan Serkan chuan a shiat na zong zong anei le tle ta ti chuan man mo bak le nga tlanin edai te in nei na chunan manatum ta a edai te chu anlo in nei trap to a mi te chuan Serkan chu lo lang man se an tinge mai ma se anila chu traffic jam a lo la tang zui a ngau thei to bik lo a kar chu kal san to pin edai te in nei na mun chu atlan thleng thak edai ne na chon vakalin a mangai zia te washil nu chuan midang nei lo shram tur chuan awangen ta edai chu alom ngei mai ma se chutia anlom dur lai chuan deni sate in nei tir tu tur chuan atak tak emoti in alo ziak fel vek to si dan ang takin edai chu deni sa nupuya lo ni man to si ma se ngai tuana an man nual nuwa deni sa chuan naktu ka office sa ka vakalanga kawati fel mayang atita a kutan beng le dur Serkan le edai chu hlim taka omin anin mangai le ngoi to hle a ma se selini tan chuan hu an va han nuam lo tak deni sanen chuan tangrualin ruam man na ten om nei an tum taringota dana chuan mecha in an pasal te an thena tanga ni zathum aral ma chu pasal dang an nei thei lo ti ani a chu ba ka anin thena le kha chu assign lo chuan anin chen thei don lo bok
Denise chu in ngai tu harin in thenna lekha an sai ni tur taka chuan atlan bo ta dai idai le Serkan chuan an va zong na satak mun pakhata hian an va mu hlau mai Serkan chuan soi sakatuma ma se Denise chu tal chuakin Serkan kar chu atlan pui le tangal ma se edai nu te le Serkan chuan paten an lo man thei lawa thutlenga phor betin anin thenna lekha chu an sign lui tir mya Serkan te chu thamwang takin an omle theido na ni mel chumi zan chuan Serkan chuan an thian tha te le an chung te chu ko khomin in hual thatna chu anei puya edai ma a chuan thing thi in nei puya som thale ma se a be sei lo zong in edai chuan a chang ta tlat mai mi zong zong chuan makan ti ishat na inei let le nan thei top ka chua ka ha to lutuk tuna chuan mani om ka duri ati miao si heng zong zong hian chan thata ka nei selini khan edai hne na nawa pai thu shirin Serkan fa nge ani ti in alo shila Serkan po shil chuang lo la ke ma in no te chu ke en kol mayang alo ti chu ni in edai hi ano pan lai tang to fasha nun lo she to ania wangin tuna selini pai lai po hi ti fasha adu lova chu wan chuan Serkan an anu pui ni tura som na po kha anar ta Serkan la chuan engma she ve hek lo le eda in asom na anar chu angai thiam lo hle a ni tin me chuan edai te na chuan kalin va bia ka tum thina ma se edai chuan alo be thadu ngai ta hau lo ni khachu edai chuan phone call mak tak mai hi adong ta tlat mai Denise chu lo ni in ani chuan thudik aron shil ta veka selini khan tal o tir chi atumania amma a in thren na lekha sign lo tura min thlem tu po ama ania ti in aron shil tamai selini chuan naw lo pai reng reng lo ti na em ni le edai chuan thudika sha ta ngai ta ti chuan selini chu va panjilin thil om zia va zota ma se alo chan ma chuan selini chu ni kho shelovina om ta thut edai chuan damdo ina akal pui ta topa doctor chuan thi sen san wanga chutia omani thu chu lo shilin anau pai lai chu a tha ti alo shil bok selini chuan nawa pai tak tak ti chu achiang ta edai ti ngai na shelo chuan Serkan chu awashil ta topa Serkan po chuan makati in selini ne na an mudun lai a si lo thinrim tak hian selini chu awazo chiang ta selini la pek chuan I accident lim chon khan voi khat kabula ilmu lom ati mai boxi Serkan ril ru chu awa han ha tak chumi zan chuan edai chu Serkan chuan lenga somin akyanga dam chunga omrenga du thu te chu ashila edai chuan engtin ma achang lo ngoi ringin atop na atana lampui ringot atu zinga chuan edai chuan Dogan na lekha hnuchha in taxia achuang ta deya airport lampani na tlan ifane na inin kara ron tlak zep ka du lova min the ngilla min lo zong su ti zinziak a siar hnu chuan Serkan chu aman mo nge mai amangai ber chu airport a chuan a zong kwal ta ruaya security ten an apply chuan edai chu thona alu don hai to si Serkan chuan lu ve tum mota ma se ticket nei si lo amang ang lu tuk chu alu aron hai chana atlu ta nge chu vele edai po chuan a omnom lo na lian tak nei ve in akir le ta a Serkan chuata lo let ringa mu chuan awa boy pui ngal Serkan po chu lo har ve in anin ku ngal top damdo in lama an kal nu chuan doctor chuan a result ta that thu lo shila ma se check that le angai tho chutia Serkan a nga lai chuan edai chuan selini chu awa mufu hlau mai a phone mang lai chu lo ship pha in a fa pai lai chu Denise fa ani ti chu sheta a Serkan bula chuan selini chu kai phein thudik tak chu a soitir le ta feka Serkan po chu a tho huai mai anu pa chu anvalim to tak em zana te chuan leng chuakin konglaya te chuan anin fop ngoi ngoya in thlel tak hian zan hun po an mangduna ma se ahmania in check thatna result kha a thatlat lo Serkan thluaka chuan bok omtat a omna ber khirh la chu zaingam na chi ani si lo engtia re nge adam don ti po shat ta lo lungai takin a hota edai chuan thil dik lo a om ti lo mu in Serkan chu apan ngala Serkan ero chuan engma a shil du lo ma se ngun taka a in ngai to hnu chuan dam chung rei lo te a hlau thong le shi om ti reng renga om ai chuan mangai te kyang hlim thei ang ber om chu tha in a sheta a ti chuan atu ka tang chuan a style a thlak Adam chung avoi khatna leather jacket have in edai chu bike in a phur kwal to vela a na chu ban sanin truck aleya chu chuan edai chu mun sang sanga azin pui ta thina ni khat phe chu lem chan lama lut ve in me chi ma ading ve wanga a lem chan je lo lutu ka wang chuan edai chu lo zak lutuk Adam chung ni arei to don lo ti sha in amangai ber kyang anuam ta ka hun man chu atuma architect ro pui kumsom thum mi lek chuan kan survey si amangai chuan ni tin to taka enkolin rilruna tak chung hian adom ram thina anat na awang chuan edai chu nu puya po nei ngam lovin fanei po adu talo
chu adu thlanna chu edai tan chuan poma harviau amai ro chu mak tak mein kumnga aliam chuan athwa ka bok om chu abo ta dai lom om viang ma se edai nen chuan anlo in chen fil to si nikha chu akar chuan no pang pakhathi asu trepa chu no pang hlaulut tuk chuan athil ken lai chu athlawa Serkan a chuan chu no pang chu hawin kong en lova alo kan ringo tawang chuan azil ship ama fa ani ti renga she si lo ma se rin lo tak mai chuan chu no pang te chuan alo lau hau lo a thelo sa a thlau pha awang chuan alo la thin rim zok zoma anu a chhun viau ni inalang Serkan a chu aman mo viawa ma se chu tia no pangte ma ni om ringot chu angai tua ve thau boxi akara chon thutirin an in thlenga thla atum ta a no pangte in an in omna lai a soina chu a meeting na tur mun nen chuan alo in ep cha amak le zel nge mai meeting zo building atanga a chwa chuan a hmel shat a muta tlat mai edai nge chu lo ni in anin mu lo na a rei vele to bok nen an nukte chu a ul hiala Serkan a chuan zanra gilbuya som ngal ma se edai chuan fa an nei ti a siang ti hlausi man mo takin a fanu lo thlen ma chuan restaurant lampan chuan kalpui ta te ya anin mu lo chung zong zong ti khasoi chuakin anin kom tui hle a ama angreng khan an la in ngai ni inalang ma se Serkan an in ne soi chuan edai chuan na du ta bik lo idam lo lai zong khan min ma mo lo thu hli ri soya tuna taka hetia min som le ta mai hi ka she thiam lo ti a changin kanuna tang hian kalbo ro atimak mai ma se Serkan a chu abei dong du le hau lo idai nai om dan tur chungai to in athil design te chu a lei saka engtine mo a boss ani le theita ni tin mai chu edai hlimthla ang maya omin azui kwal reng ringot ani ni kha chu edai fanu chuan Serkan a shiat lai chuan anu chu aron ko ta thutna ma se edai chanu chuan aron soi fel theilo zana chuan Serkan a chuan edai chu thut chilin akal sana changa anun shi om zia te chu ashil mel mela ala mangai thu chu ashil le bok ma se in chen du tu zo kha Serkan a kha ani sia du du ati kwal mai mai tur kan ni lo ti in edai chuan akal san mak ma se akal pa chuan mana Serkan an gitar pick up kha a thlau ta tlat mai le Serkan a chuan charwatin an hun kal to te chu angai to chuak le a edai hian theng hila tum tak tak ani chuan heng te hi a pai bo dei to ang ti in thil om zia she thiam tan ta tongka soi mai ai chuan atakalan tir hian fu jok ti chu achang choi don ta ni kha chu edai kongkal lai chu alo dang chuta edai chuan hauna sa hle ma se a fop lui tangat edai chuan nor son du ma se a mangai ber chu a thlalhel ru ve reng tho se chuta tang chuan an in zui chhole tan ta edai fanu chuan Serkan a chu angai em a abula chuan atal ve chuta Serkan ala chuan angai thei der si lo Serkan an alo nar lai mu chu edai tan chuan thil mu shi om takani zan kha chu Serkan a hena chuan thudi ka shil ta top mai ma se Serkan a chu alom ta hau lo pindan anin kal nanin inril runat mel tak hian atom tarenga edai chuan pindan le lama tang chuan thil om zia aron shil ta tho naw ka pai ti ka shat khan ka lo kol chia ilak du lo mai ba ka lo belo to lo tur che in message min lo thon box ya fanei I du lo thu isoi to bok nen ka shil che chuan min huat pha mai mai donin ka sha a atita a atu ka chuan a fanu tet lai thalak te chu a entira Serkan a chu in ngai to chiangin a in thiam theilo ma se a cancer chu engti khuna po alo let le thei ti a sharan mai si a edai ne na chuan vokalin kadam lo le huna ha takin min en kulangai le dona chung zong zong chu in tor ka phal to lo tuna tang chuan min hu to ngai lawang in nu na tang hian ka kal bo don avati a edai po chuan a ril rup mang chu lo she thiamin ifanu hi voi khatal mulela ikal bo don nya ativeta a edai hian afanu hne na dot lo shilin apa chu van theng ringa kal thin astronaut ani thu lo shila afanu chuan apa hne na lekha lo ziakin balloon manga wana thlo chho tir alo tuma afanu ina du per chu a birthday ya apa mu chu ania Serkan a chuan shom atingei mai ma se afanu birthday lo thlen chuan astronaut anga in thuamin a local ta zan mai heta tang hian pa anina anga amo phurna hlena tumta ni afanu po chu ahlim nge mai aruma te chuan shwain thon thu shil tur te chuan nge na Serkan a chuan edai ne na an hun kal to te chu nau pangta na ngai nom theitur ang bera soin afanu chu shilta a alfanu mutlan chuan edai chuan Serkan a chu awazonga room pakhata hian a lut hlol room chunga chuan an thalak alo dar nuaya Serkan a chuan abung ruat le mazong chu alo la da thachar tar chu ni in edai chu alom hle a Serkan a bianga chuan a fop ta hian an fanu thataka an enkol theinan in khata anom hota a ma se atira chuan khum khata mu chu edai chuan a du haulo chhuata mutna pha sakin Serkan a chu amut tir ma se hun lo liam zelin an mutlang le ta thawa
an fanu chuan an kara mangai na a thar tir le ta ni ma se ni kha chu kara khatlai chuan Serkan chu a oma ron na ta thuta edai chu a hlau thong hle kong sira chuan din tirin damdo in lamakal tur chuan anora ma se arin lo tak chuan Serkan chu a thing thita dai edai hne na chuan i pasala ta min nei du angem ti in diamond zungbun moi tak chu a phora edai bianga chuan lom wangin amit tu luang hial zungbun anin bun tir hnu lok chuan an fanu chu pangpar nen hian aron lang hlol an fanu chu zui zelin carpet sen lo in pha chu an rap kaya rin lo dewin an hmel sha tele an chung te chuan an lo ngak thup mai edai chuan makawati em ti chuan kumnga kalta an ti puitlin theilo kha an ti puitling theita tuna chuan nupa an ni ve ta roi mai hlim taka omin a hnu re lo te a phe chuan edai chuan nawa pai le ta hiala ma se ni kha chu an jin na an motor chu kong laka a cheta tlat edai chhula tui bom chu ke in aron bozuya nawa ve chu ani der mai Serkan chu amang ang hle kalna mai tur an nei lo bok nen thingkung bula chuan anin pha ta top Serkan naw a chhar chu angai don ta rei tak anin boy pui hnu chuan no te chu aron trap ta rai raya edai chuan an fa pahni na mi pa a hring ti chuan an chung kwa chu hlim tak le in ngei takin an omzui ta ani atop ta